hian zona in ngai tu thin em eng lai khan nge lalpa hi kan chuma a that lo to lalpa I tham mia lo khang hun lai khan kun chu zat ka ni lai in kan ti thai lo the ro chang chuan mi shik tu rai fair lo ti chang chu kan le fair lo I zong don ta ngi la eng wangin nge kan mu chunga pathian ni alo men thata min lo ve ava fair chung lo ve ro pathian chu a thade maya mi ship na fair lo ka ti tam bi I ti tlem bi tiam zong yan ang mai tu mai do wa an ni hi ka chan na en ko lang nai mai ti a chan